vitamin channel a kalo lo ma che he channel hi min lo subscribe sakin min lo like sakin min lo share sak ve thin don nia ole vitamin channel ani angin a vitamin i han in pele phot mai te ang apu nang pasal tha a sa hi angza chi nge mo i ka to le ka kap ve nual to mai ma se ka lo thin chi chi lem lova ani chuan kan vai ngai si lo ve ka thel zel lom lal fanu a thonga na a ziak tu le chiar tu hi richa ta pa kani e lo ngai thang ke chuan ani le kan in mu na mun atang khan iron har su na mun kha i chui det le theyangem tin ka han zota lal fanu chuan ka thei mai ka ring ma se ka har suana atanga kan kholam pan le tur chuan engma chin ka hre to lo ani kamit kha an tuam tlata ati a ke chuan a poilo iron har su le na atang chuan in khuwa chu kan zong chop to anga ni mai ka ti le a zong hala hne na chuan thian pa ram chu kha kar thar lama kan ti ngal chuk chu ka ngai don ani chu in buat sai nan ni ni chi kan nei ti na ni chu kan thian dang te po ino hril rang don nia ka ti a zo ngala mela chuan phurna ka mu thei nga la ole te reng mai ti na lo nu khisung mai zo ngala ho tur chu pon thlengin ka watha a pon varanda chuan ding muang hlekin zo ngala chuan i thian nuin apa thuru ka soi kha i riat pui ve ani tiro enge ani reng renga ti in min zota a ke chuan zep tum bik lovin riat puye ro hlu tam taka thuk ruwa chu a fanu hne na hian a dan a hrila lom ka thian sai bo kho mun lua lal fanu hi kan hruai thleng thei ani ngai chuan kan hau sa hle don ti na ni chu zo ngala chu a han ngoi vung vunga chuta kan hau sa don ti in min ron pom ta chung chunga ke po chuan a hlim na chu kalo zom ve a kan phur dun nge mai chuta zo ngala nui lai chu a top chata hey ki jung pi koi pa member du tho kha af chi vak lawang o lal fanu neng kan pathumina tok chi a han ti a zo ngala du dan chu ka du dan chi ani kan thian dang chu kan thlim mai angai don ani zo ngala ho nu chuan lal fanu nen chuan ri fe kan in kom le a ka chunga alom zia te chu min hril ve luama an khuan omlai chanchin te soin ati ti ve siam siam mai ke poin ka chanchin tlang pui chu ka hril ve bok he ko hen sarkar na chuan om vak lo ka tho thu te po ka hril ve a he kho ka let le nu hian ke ma boi boya ka boi em awangin kanom samlu thu chuan lamin office po kala kal lo hrim hrim ani kan tum dana kan ram chuak thei ani phei chuan office chu ka zom har view don ani ma se hrisel lo na ka chuan lam ve miu awangin pu te tan po ti vak ngai na kha a om bik don lo ani chumi zan chuan ka khuma phone khoin ka mumeng kara mi bo an om lo WhatsApp le Facebook lama ka zong kuala mi bo post then khat chu ka hmunuala ma se ka mi du tak ero ka hmulo IG le Twitter lama po ka han bi view na in ka hmu zo chuang lo ka be chu adong ru hle maya he ka nula chhar hian nga tinge nga event tu anei mi alo le chung te po anei to lo em ni jok le thian han nga event tu tur tak ngial po anei lo ti na em ni ang ti hian har chuak lovin a hriat na te hi nei le de lo ta se a thi thlengin ka boi pui ngai don ti na ni a ke lo in nga na anei lo ti le ama hra thiam tu tur midang anei lo ti la a hre siang tu ber ka ni mai si chutiang ani don ro ro chuan nupuya nei tamai la a fu jok mai angem a mela tha a hlei tling bok
ma se lo nei ta ngutila in nei nuwa har suakin min kalsan le ta si sela eng tin nge ni ta ang nat na bak min thlen hau lowang le ka chan chuan mai an chan po atluk lo thei tlat chu tiang chuan ka pa deuh deuhin ka ngai tu kual na sa hle a ngai dan po ka so nget thei mi lo chu ani ber mai pathian ni tlai ani a zo ngala ka phone pheya zan in dar nia kan chu angai don ani zan ina in siam sa in ron pheila heta iriak ve ngal mai don nia ka ti a enge zan ina chu chu angai kherna iwaman mo sot ve zo ngala chuan alo ti a ke chuan kan thian dang te kha kan thlem angai miu sia ka ti a ni ro se ma se ma mo la khom a bul thak deuh don ani dor in hong om si lova zo ngala chuan alo ti le a chu ti chu kong i zon vat angai don ani chu ti in kan nui let songa mi ner khum nang chungin akal ta daya zo ngala kal hnu chuan ke po reson ken tur le ma mo dang lam khom turin khodaya sabat nu dor lampanin ka in khal chuk ve ngal zata dor ka vatlen chuan rin lo devin ram thovenga alo om runa min mu chuan alo phul hluta atong nuam tokin arui ti po ka hria ka thil le mu chuan hey ke jungpui koi pa enge ti tuma iwa in lam khom la save ram chuana khan mi thlimi tum te hi ni lo mo alo tilung lunga ke chuan o thlona kong amina engki ma to don an ti khai i hre ve na nge tin kanui tat tata chuta eng ti ka nge thlona kong chu amina khuilai a nge amin na saviawem aron ti tarova min na sa ele thathum zet chu a o don an ti kha petrol po stock angai don ania ka han ti le a ram thovenga chuan kan sarkar zet hi jong PWD department a hian poisa ada vaka kongin a that pha bok si lo kong min te chu then file evat tura lom alo ti zui le du a chan le ka tum lai tak chuan dor nei tu nu chu za em mai hian aron nui chuak takia ki a min ron en chung hian du tok te kan nui nang don tak ngel aron ti a anui zui le ki a nang nu kha enge lo nui ve chiam chiama enge nui zatur oma ram thovenga chuan alaron ti ta deuh dewa dor ngak tu nu nui lai chu mel zui ru pa hian hey nang nu kha i thil zor te kha amani lo chhir advance le ngal ringot ange hey ke jungpui koi pa i thil le kha amani hre chiangem he nu hian du am chin tok anei mi alo ania ati zom le tun tu na ke zu kalo nui tat renga chuta dor ngak tu nu chuan khang lang a che i mol ul kro pui si i ba kha min ron pe ang che i rui thei reng tho alo ti let ve tan ta na hei pui han chang lok deuh cheila dor ba hi soi kai thuaya dor ba le zuman te chu e akia dang keu ba ka ba nei hi thadeu asin kan pe khun ngakin be seina inno nei ve pha a ram thovengan alo ti le ram zingdar nia chi ka thova zo ngala le lal fanu ero an lamutui barbar hle kai tho lovin mani in motora kan bungruk ken tur chu ka thir lu ta a ka thoma chon nal fanu jok chu aron hara amit nuai chat pa in tui de na lam apana a mai chu a phi zui phara a mai phi zo ron let le chuan i thona re to em mi kai tho tur che lom ti le min ron pui a ruala lo mai te a har salo e taka thil hril lok tur che kan nei ani in khuwa kan lo mu chuak thei hlo ani pon i hriat dan le be sei ang khan om to don mi alo ania nang pon chu hrelok lak ka du ani ka han ti a
lal fanu chuan ka hrialawm ka pa ro kha ka ngai pawimawh ber ani a lo ti a ani ro chu lo hmuta ila engtia ti ngei tum ka ti le a ani chuan ka pa khan hrangkunga nena nun bul tan nana hmang tur khan min cha a mahse ama hrangkunga la beise tur om tawh si lova ka hre thiam mai lo ani a ti le a chutah lal fanu chu ka pan phei a darah ka von saka lal fanu ka hmangai chesin min nei du angem ipa ro chu kan ro chung dun mai anga enge ril ru ni ve reng reng le ka ti ta phonga lal fanu chuan mi en kala engmah soi lovin a kalsom ta dai mai a thin a rim amani le lo thin rim pawh ni se a awm tho surprise a pawh over surprise ani na lai om ve tho ani chu baka khokhat lal fanu ngat kha ani ve a lal fanu ril ru ala putlata chapo theile du thlang thei ril ru kha ala putel tatani ti te chu ka ngai tu zui rau rawa ka zak ril ru kher mai ka mut po off chi alo ma se a down pha deuh ma se ka ril ru kap tu ber chu tia ka han soi chu ta ka chuan ka thol pha hok thung dik tak chuan he nu hi ka hmangaya ka ngai na tak zet to ani eng ti ka tanga in tan nge ti ero ka hrelo tuna min du ri lo ma se a ril ru ala thak tho don ti ka chiang ke ma lo bel tur an nei chuang lo chu tiang chu ni ma se a bai vai na chu rem changa hmana nor lui ero ka tum hau lo thung nakina adin mun dik tak hi a hria thuna chuan atana ka poimo zia ala hre ve mayang chu hun chu do thei taka ka nga ero angai don ani jinglam dar thuma rik chuan motora chuan kan thu far to a zong halamut kham lo chu anur kwal vel na sa hle kang hei belemoni lal fanu chu hundang zong ain a hmel a thu tak zolin ka hria a ngoi ngala amit sira min ron en zau zau bak chiang takin min ron en du lo ka ti thin rimani ngei ka ring tluang tak chun kan tlan par par zela zo ngala chu asit nunga amu hil le bur bur to he pa mut kham thei lo hi chu a buai thak ani har sela tong bor bor sela ka ti te lul nen lal fanu nen chun atu ve ve ma in belowa rei fe kan tlan nu chuan lal fanu ipoi ka sui ni chuan min ngai dam don nia tin ka han be masa a min ron mel zok pa in anui sak ringot engma soi zui lovin pon lama thira ngai tua muk tak nei ang ber a tong du lo a chu hi chuan chengkol pon to hi ang thin ka biak tong zo tak si lo a chuan kar tep chu ka ona ma mi war te hla dam lai par ti bok chu ring zet chun ka play ta a lal fanu chu ka mel zau zau thina ka hla play chu a theng thonga a thok ve me ulo aniang a dang lam pha ei lo thli tho chuan asam chu a chem leng heu hewa ati sa dum hak le avun ngo war hai chu kamita chun kho vela thil in choi berating kar tep thoma chuan hnung lam se tamu po aron hara aron thut chu hluai rual chuan in va beng cheng ve mang pui ka mang lak lo sin le aron tinu anu a ke chuan nimin khan ram thoveng nen ka in muwa thona ko ngamina thil mana to don ka tia a oi rap mole ka tia zo ngala chu tho phange tilavin anui kur kura mani po kanin muwa a poisa nei lo zuma mo to si khan adhar card min zora lom adik mak sek the ania alo ti chun kanui na sakher mai i lei sakem tin ka han zot le a enga tan nge mo ka tiang le ka so pha ringot mole alo ti le a zo ngala vek chuan hei kan thleng trep to em a han ti zom le a thleng trep ko ni khat bak lo liam ani to lowang kalo ti le a lal fanu ero alangoi ngal reng thung lal fanu ne na kan in sarna mun kan thlen chuan
khua po avar chiang to hle mai kar chu kong sira kan da a nimin kan khu bo vek bok zo ngala nen bung ro le re sun kan in a sema lal fanu po a ol thei bik lo kan thom no bek ak por ve la bok silai chu rem pum lovin kan bek a ve kan da a chu ti chung po chuan bor tak kan ni kanin pe fel nu chuan nal fanu chu akal na chin hreber ani miu awangin ma kan hruai tira ngo chunga chuan kan lu tan ta ani i ti thin rima mi a atong mo ti chu ka hre thowa ma se ni dang ai na ngoi choi le zul ania zo ngal na rom ti sar sara ka ti thin rim em po ka hrelo kan chua don khan in nei puya ka som fiama ma se kam khat point min chang lova alung ni lo deuh po ani mai thei ni ka ti a zo ngala chuan chu wang chu ni ngei chu amit mei i mureng reng ami ngei zon ma in nei pui han som te chu a thin rim lo ami rin reng le alo ti a ke chuan ka fiam thu ka ti khamole ka lo ti le hluka in nei chung chang te fiam thu na chi ani ngai em ni ti om ang lo thei e mai alo ti le ze ka zo ngala thu soi chu thil dik takani ma se tui banu aru le thei to lo ang chin ka soi to a su le thei ani to lo lal fanu chu kan zui zela ni le nga kan zui nu po chuan a har chu na mun chu kan la po thei lo ngo chunga chun khuwa tai mel rui to a ka sana bun chu ka han ena tlai dar thum alo hnai thuak to puan in kai na mun rim chang tui hnai na lai si chu kan zonga nakin dewa chun ngo chung thel nuam zet mai hi kan chung chuk ta hlula chulai mun chu mual ni in mual in then na chuan korlin vak lo hi a mar luana kan chuan chuana mual zo ka chuan korlat lutuk lo nai lutuk si ei rong te bola ka in pe fel meu chuan ngo chunga chuan khuwa thim rui to a zan ria kan bar lai chuan zo ngala chu chomuam tun chungin atong tuam renga ke chuan kan re son hian min dai lo hun anei dona kan rin hle angai don ani ka han ti chuan zo ngala ngai dan alo ni lo na samai min soi chan ani ti na ngai koi ta tlat maya ei tam min ti hle ni mo ka ei to lowang in pani khan ei ro ti na tho taw ta dai maya chu tiang zo in ka soi lo kha zo ngal eng chen nge kan thang don kan hrelowa re sun kan rin angai ti chu thil chiang sa nia thu di kom sa ka soi mai ni kha enge i hriata i lo ngai koi khang lan ni zo ngala chuan ni re nge re son hi ren angai ti kan hrevek khatia ren na chang hrilo anga min counseling kher kha enge angai na iril ru kha i thu soi khan a pho lang chiang viawani a ron ti le ta zela ngai chuan ngai mai te ka thu soi dik zia chu atakin ila tong chho don khop mai ka ti zo rul chi chuan du tok ro lal fanu chuan aron ti vin thaka zo ngala tong tumpo atop chiang hle ke pon lal fanu chu en hau rongot ni e khatiang khopa vin le ring khan lal fanu hi ala tong chuak ngai lo hrim a oki chuan thu anei mel hi hlia bok chuta in nial le chuan ke ma in ka kalang ati zom le thata i du le nangma chun kal la ti nia ram palei lenga wa vai bak ma bak i nei lo zo ngalan aron tilia ke chuan zo ngal enge i hriata ngoi to ro kalo ti vin le thata a hriat tok le ka phun zui bul chungin korlam chu apan tadaya zo ngala liam nu chuan lal fanu ka thian hi chu hria thiam ngai chang hi om thina nia thu ho te hi lak kui kat chang hi aneya atom zo ka kan tran hi angai fo thina nia tin khatia in hau hluai kha kan ti dan ve reng ani bok ti i hre thiam don nia ti in thupa ka han choya lal fanu chuan i thian pa hian ro chung chang kha a hre ve em tin min zot ta daya hre ve e
ka thian thaberania ka hril ve ni apoi VOM ti in ka changa ka phalna pawh lalavin ka thuruk midang i hril duh ka lo ring phami alova lalfanu chuan ati takhera ro chungchang zo ngalak lo hril hman chu ken chhir ru kher mai lalfanu loka pawh chuan ken thiam lo ru hle bawk ka ti dik lo ti pawh ka hre chiang hle chuta lalfanu ka ti dik lo ani chuan min ngai dam dawn nia mahse ka thian a hi ka rin tok wang hril ka ni ilaka ril ru chhia a pu hauh lowang ka ti ta a lalfanu chuan kan la hre chhawm zelang chu a lo ti ngata zana chuan ngaw chhungah chuan thla eng a rawn in kap lut sunga zan lama aw chhuah chi te chuan kan buk velin uar takin aw an chhuah chi a chi a zo ngala chu puan ina mu hil le bor bor tawh mut hi chu a duh ve chiang ani puan in kawta kan meichhe chu a in lalfanu nen chuan kan thu dun khara eng bawm chi ran nung te chu mei eng bawmin an rin hawr khawm lui luya a then te chu meiah chuan thlawk lutin in rawh tawk an awm bawk chutiang karah chuan chhun lam ang lo takin lalfanu chu a ti siam siam renga a mut a fuh ran dawn ani ka ring an khuan awm laia an hun hman dan te chu a sawi leh siam siam thin ka thiam ang chuan a ti chu ka lo zawm ve a chumi zana kan in kawm chu kan in pawh phian mai silai puk ri chuan min ti har zawka lalfanu teri na zui ngal zat bawk khua pawh lo eng ut tawh rang takin ka thowa lalfanu bun na puan ina chuan ka dak lut ngal vata lalfanu chu hlavin a lo kim ki chai mai zo ngalam but na puan in ka ve en le a alo om to mi alo thil om dan chu ka hre thiam ngal thuaya zo ngala jing so me zong in eng sa emaw taka kap ti na ni kan nui saka menun pa chuan lalfanu chu thil om zia ka hril pa mul mula lalfanu chuan chengrang aw ri hi ka hlavin ka ti ril fan tlat tawh a ti ni a ka hre thiam hle chaw kan chhum so bor bor lai chuan zo ngala ron thlenga varhrit pachala ron kap hlau mai lawm takin varhrit chu ka puah zui mol mola a va tui dawn em pasal tharam chhuah pui zet zong sa kan ngei dawn lo ve ka han ti lang langa lalfanu pawh lawm thiam hle mai oi a van tui dawn em kia bob mana tin a nui zui ara zo ngala chu ka ve na in ti pasal tha zet hian thing bul ngeng hen alo thu on duaya alo nui khi sung mai a saka voi khatna ania a hlim viau pawh chu awm ka ti pui hle varhrit sa ne na puar el ewa tuk thun kan bar zo hnu chuan kan chuak le ta a lalfanu chuan hma hruai le a ken ka dota zo ngalan hnunga dol thung lalfanu in a hnu hma a hrilu tuk le kal khan a hrilu tuk chu mak ka ti tak zet ani a kal dan chu ngun takin ka han en chianga mak ka ti in ka ngai sang tul mai a hma a alo kal tawh na hnuah chuan hnu hma a kha tawkin alo hnu chhiah zel tih ka hreta ani hnim kung thliah na uai sul tawh hi lam dan te tiah hian ka hmu ta zela zo ngala chu ka han kawh hmu a ka hre dai tawh meichhe na mai lo tak ani alo ti sup duh chauh min hril ve tur chelawm ka ti zui ve sup ringot kan in peih fel hnu chuan lalfanu chuan in bual ka duh ani min hruai lok peem a tia in bual ka ngai ve tho awangin in bual tur chuan kawr te lamah chuan kan in zui chhuak ta a kawr kama mau chu satin in bual na tur dir teuh ka han siam le te a tui chawi na tur mau thei pali vel ka siam ngala ka dawh khat ngal vek bawk lalfanu chu in bual hmasak tirin a in bual chhung zong chu le lam min hawi tira min ron en hlek su a ti deuh renga mahse chu chuan ka en chak na a ti zual tlat zawk ka sir lam hawi zauh pa chuan ka mit sir chuan ka mel ruta thina a in tuam na puan chuan a malvar haih le vawng thazet chu a khu phalowa
puan chana chuan a hnute bulian le ko la po ka hmu thei chu thil kan hmu zet chu lal Davida kha dem thei kan bik lo ti ka hre chiang hle ma se Davida angin rem chang ka hmu ve lo ti mai chawani lal fanu in bual zo hnu chuan ka in bual zui ve nga la min let san tura ka hril awangin lal fanu chu buk lama a let to thung ka in bual zo chuan tui nen buk lam chu ka pan le ta a buk ka va thlen lai chuan ka phone rington chu a ron ri a ka han en chuan a ram tho ve nga lo ni ka han pick up a hey mela enga nge min thlim tra la ila hre ve khopang thiana ka ban don che a ron ti ngal pung pung mai nui ze in sum chung chuan o thlo na kong min kan thian fai lom a le pe ka ikal ve to don nia I thu ber bokang ka ti a kan nui zui kak kaka are zui tak dai wangin phone chu ka han ena alo off dai to chu ni in a thina rim le teu hle ti ka hre thei in biak lak lo lai phone call off dai hi a thin rim in hrik thlak ve na chi khatania tunge nia ti in al fanu chuan min lon zot vara ram thovenga ani thu ka hrila khapa kha a deuh mia lal fanu chuan a ron tia nui huk pa chuan enga ti mo ti in ka han zot le ta eng ni love a mel kha at mel ema a ti le ringota a bak soi zum tur a hrelo aniang a ngoi zui le daya ram thovenga chuan hria se a thina rim le teu ngotang chu chhun zom le zel